Awle, tun tuma kan lo thlir ho leh tur chu pawl sawm zirlai naupang Aksi-in a hring nuna thian tha ber tur atana a thlan tak chu tunge? Engtin nge a tawn? Tunah kan lo thlir ho ang a, hmuhnawm ti taka min lo ensak theuh turin kan ngen a che u. Ui tuk en zing chu ak si nga ti nge a i van nawm loh hmel em em rilru hahna deuh te nei mi a ai engmah nei lo ve a awi awm lo e i hmel atang hian a hriat vek alawm enge rilru hahna nei mi i thian ka neih hi min hrilh rawh. Ah cha cha chutiang rilru hahna engmah ka nei lo. I zep chiang mai enteh i thian ka nia i mizia hi chu ka hre chiang ve khawp mai nia aw. Harsatna i neih phawt chuanin i thian tha ka nia min hrilh rawh. Ah anih chuanin cha cha umm nang chu ka thian tha ber leh ka rin ber i ni bawk a. Ka sawi ang a mahse tumah hnenah sawi suh aw. Aw enge ka sawi ang sawi rawh sawi rawh. A pa khan ngaihzawng a lo nei thin a. Ui i pa in ngaihzawng a lo nei maw chuan. Nia chuan chu chu nizan khan a nu khan a hre chhuak a a rilru na lutuk a a thinrim hle bawk a. Chuan a pa chuan a nu chu kut a thlak hrep a chuan a la hnawt chhuak zui bawk a chu vel chu nia tukin zing kan chhungkaw boruak chu. Kan ni deuh nuai a ni mai ka rilru hah lut tawk a. Ui a van zia lo em em a va han pawi tak em aw. Chuan anih chuan Aksi vawiin chu i school lo ang a. Ka school pawh ka ring lo. A zia lo khawp mai a. Buaithlak khawp mai. Pawi khawp mai. Aa engpawh ni se Aksi school kal te ka ngai bawk sia kan haw phawt ang a. Hahdam deuh khan lo awm la chuanin lo tap tawh miah suh aw. Awle chuan maw cha cha ka thil hrih zawng zawng che kha ka thian tha ber leh ka rin ber i nih vanga sawi ka nia tumah hnenah i sawi lo ang tiraw. Tumah hnenah sawi dawn nang ka sawi dawn lo lungngai reh reh suh. Ka thu ruk a nih kha ka ring che nia. Aw lutuk min ring rawh kan kal phawt ange aw. A ni leh le. Awle. Nu, ka sam hi min lo siam lawk teh kha. Khawnge ka la a mak nge mai a pawnah hian i lo chhuak hman ziah mai a khawi lo ka rawh khawnge kal. Aksi te inah ka kal a e nu ui aksi khan e thil min hrilh a a pa khan ngaihzawng a lo nei hmel a maw. Chuanin a nu pawh hnawt chhuak hmel a nih chu. Ui ha a va han tih ang lo ve, ka rin ang a va ni lo ve aw. Umm chu chu lawm, Aksi pawh vawiinah school a kal dawn lo a, a mak ka ti sin aw. Ngatinge chutiang mite lo nih a pawi ve aw. Engpawh ni se nu, school ah chuanin kan kal phawt mai nge aw. Awle a ni aw. Bye. Ui test tur kha in thiam em? Thiam lo. Ui kei chu ka ning thin a tam thei bawk sia. Ui kei chu ka fail leh dawn chiang. Ka cancel tawp. Aksi leh Chachai chuan an thiam leh ngawt ang chu a. Ui madam chuan chuan Chu Chachai chu a. Mahse kawng e Aksi hi le. He Chacha awi hetah lo kal teh. Umm test tur thiam em? Aw thiam e. Rian thiam leh ngawt ang. Kei chu ka thiam chiang lo lutuk a. Chachai leh Aksi hi chu e an ti tha thei em. Chutiang chu a in van nei thin khawp mai. Vawiin chu a rawn kal thei dawn lo a. Ui ka ning e ka sam hi a. A kal dawn lo a. Ngatinge test dawn ni ni a ngai pawimawh thei reuh mai sia. Dik chiah mai a. Ah nia e. Eng lo a nia maw lo kal teu ka hrilh ang cheu. Enge enge. Aksi i khan min hrilh a mahse tumah hnenah sawi miah sung cheu aw. U enge enge sawi rawh sawi rawh. Sawi vat teh sawi vat teh. Aw ka sawi dawn rawh min lo hmanhmawh ni kha. Aksi i pa khan maw ngaihzawng a lo nei a maw. Ui ka rei. Aw chuanin chu chu a mak tawp a nih chu chuan e Aksi i nu khan a hre chhuak a Aksi i nu pawh a hnawt chhuak a chuan Aksi i pawh rilru na lutuk a zingah pawh khan a tap char char a vawiinah pawh school a rawn kal lo maw mahse maw Melo pe enteu Sara hei hi khawngaih takin tumah hnenah hrilh suh aw. Aw a lezia Aksi i va hmu mi. Aw hmu e chu chu min hrilh a maw tumah hnenah sawi suh aw khawngaih takin thuruk a nih chu. Aw khang te chu sawi chi ni nang kal phawt ang u dar a dawn. Tumah sawi suh aw thuruk a nih chu aw. Awle awle sawi chi ni lo lutuk. Tichuan, Aksiin a thian rin em em mai hnena a thuruk a hrilh chu school a va kal chuan a thian dangte hnenah a lo va sawi puang ta chiam mai a. Tichuan, nite hmang ralin a tuk te a lo inher chhuak leh ta a, eng nge thleng i lo en leh zel ang. E, ui Aksi i lo awm hlauh a, inchhung a rawn luh kha ka hreh deuh a. Englo, tan ka lo nghak che a. E. Niminah khan ka rawn kal kawi leh hman si lo a, thu lawmawm deuh hrilh tur che ka nei maw? Eng niminah khanin vanneih thlak deuhin kan test leh lo a. Ui a ni maw? Umm ka lawm zia. Ui ka fan lo. Eng pawh ni se lehkhabu kha pawm la kal phawt mai ang hmiang. Awle. Chuan Chacha, nimina ka hrilh che kha tu mai hrilh lo teh aw. Aaa hrilh nang khatiang sawi chi ni hleinem e chuan enge i nu te kha a tlan i ti sia. Enge an chuan i pa kha i lakah sual viau lo maw? Ah kha kha chu ah a tha vek ang a ngai mai ang. Aw a lawmawm hlauh chu haw kal phawt ang. E Aksi ti hian lo awm la, sawtah sawn lehkhabu dah lawk tur ka nei a ka rawn let leh vat ang aw. Awle rei lo la. Awle. Aksi vawiin chu school lo kal ta lo. Aw hei ka rawn kal ve thei ta e. Umm nimin khan kan test leh si lo ka lawm pui lutuk che. Nimin khan i lo kal lo a. Nia lo nimin khan i rawn kal loh chhan kha kan lo hria a. Nia a pawi khawp mai. Pawi kan ti lutuk a kan khawngaih lutuk che a. Cha chei khan min hrilh a. Cha chan a hrilh cheu maw? Aw i nu leh pa chungchang khan nia mahse pawi ti suh. Nia pawi ti kan khawngaih tum che a mahse a a tha leh vek mai ang. Pawi ka sam. Bakah saw cha chei lo kal bawk se hetiang vel kan sawi tih hi hrilh suh aw. Hrilh reng reng suh aw cha chai awle. Ehe anih chuan nimina ka thil sawi zawng zawng kha cha chai chuan thiante dang a lo hrilh vek tihna a ni maw? Nimin khanin ka sawi lo ang a ti ve nasa ropui sia, ngati nge maw a lo sawi le? Tiang anih te chuan ka thian tha ber angah ka ngai a, tunge ka hrilh ta ang engkim hi? Hey Aksi, lo kal rawh ka rei deuh a, lut ang. Awle. Awle tuna kan lo hmuh ang khan Aksi chuan a thiannu a rin em em mai a thuruk pawh a hrilh chu a tuk school a kal chuan thian rinawm loh tak a ni tih va hmu chhuakin cha chai chu a rilru tina tu mai a nih zia a hre chhuak chiang hle a ni. Chung a thil hriat te chuan a rilru a tina hle a, mahse chu mini chuan engmah hre lo anga awmin hlim hmel tak angin hun chu a hmang ral ve ta a. Tichuan school te an lo ban hnu chuan cha chai chuan Aksi chu an inah thingpui in kawi turin a sawm a. Tichuan cha chai te in lam pan chuan an kal ta a. Nu, kan lo thleng ania aw hei thingpui min lo lum rawh. Vawiin chu i va bang hma ve aw. Nia. Hei thingpui chu ka lo nei sa lawm. Aksi lo thu rawh aw kan inthlak lawk ange. Awle. Aksi, vawiin chuan in test ta em? Nimin khan an lo test leh lo hlauh mai a. Nia, aw test e vawiin chuan. E, a tha hlauh chu in chhang tha em? Aw, chhang tha ve tho mai. E, a that hlauh chu. Ni e, nangni hi chu Pathian zarah in zia viau a. Ngaih tha leh phawt mai ang aw. Nia. I nu leh pa chanchin te kha cha chai khan min lo hrilh a, ui pawi ka ti lutuk a e mipa hi chu. An ler lutuk a ah ti mai ang. Ah nia. Ah nia tiang te chu thil thleng ngai lo pawh a ni lo a. Aksi a tha ve leh mai ang tiraw? Umm. Ah engpawh ni se a nupin ki kan haw phei phawt mai ange. Ui chuti tur ami i thiannu pawh lo la chhuah loh hi. Ah a pawi lo cha cha chu i lo hrilh mai dawn nia. Ka hman hmuh deuh tlat. Ui a rei thei lutuk a e he nu hi chu a mak ania a insil nghal a. A ho lutuk. A inbual lo chauh nghal zel a rei thei lutuk a e. Ani ka kal ania. Awle aw rilru nuam deuh khan i va awm dawn nia aw. Awle. Cha cha i chuan khang ka thil hrilh zawng zawng kha a nu pawh a lo hrilh vek a chuan school a thian dang te nen Engati nge mawn le ka hnenah khan ka sawi lo. Tiang te chu sawi chi a ni lo a ti a, ka thinlung zawng zawngin ka ring a, ka thian tha ber a ni a, thil dang tam tak pawh hrilh tur ka la neih laiin engtin nge ka rin thei tawh ang? Cha cha i chu a, ka awih thei lo hial zawk. Engati nge mawn le tiang hi ka chungah hian a thleng le? Hrilh tur ka neih zawng zawng te hi tu hnenah nge ka sawi chhuah tak ang le? Engtin nge ni ta ang? Tu hi nge ka rin tawh tak ang le? Tu in nge ka thuruk min vawnpui thei anga ka rin ber cha cha ila rin ngam a ni tawh awm bawk si lo a, ka rilru van na tak em cha cha i chungah hian. Awle, tuna kan lo hmuh leh tak ang khan cha chai te inah chuan thingpui in tur chuan an kal leh ta ngei mai a, chutih rual chuan cha cha in inthlak sanin thil awmzia kan hmuh ang khan a rin loh deuhin cha chai nu chuan a thuruk bawk chu a rawn zawt leh ta tlat mai. Mak a va ti tehlul em? Tichuan a rilru a nat em avang chuan a thiannu pawh chu nghak chhuak zo ta lovin in lam pan chuan a haw ta daih a. Kan hmuh ang khan in lam a panna kawngah chuan thil tam tak te ngaihtuahin a tap nasa hle a. Cha cha i a rin em em chutianga rinawm lo tak mai a lo khawsa chu a rilru a nain a ni lo tunge a dang rin tur a nei ang tih te ngaihtuahin a rilru a na hle a. Chutia rilru na taka in lam pana a kal mek zel lai chuan nula pakhat hi a tawk tlat mai a, i lo en chhunzawm zel ang. Aw a ni aw Linda kan inhmu leh dawn nia bye bye le. Aww ehe chulai naupang chu a va ngaih hmel em em kan kawngah te chuti em em a mittui tla a han awm chu a rilru van na awm kan zawt tawp teng. Mami ka lo be lawk che ngatinge tiang khawlaiah mittui tla zawih zawih an awm a. I rilru van na awm em em ve a, min lo hrilh teh a. A, ka hrilh lo mai ang che, tunge nih pawh ka hre bawk si lo a. A, tunge nih hriat a ngai hlei ni, min hrilh ru, min hrilh ru. Tichuan, Aksi chuan chu nula ina a nawr nasat em avang chuan a thil lo tawn tawh zawng zawng a thian rin ber cha cha i pawh rinawm loh tak a nih thu te leh a rilru nat zia te chu a hrilh fai ta vek a. Tichuan, engtin nge nula ina chhan kan lo en ho leh ang? E a ni maw? A rilru nat thlak ngawt dawn a nih chu. Mahse maw, ka nunhlui min ti hre chhuak zawk mai, kei pawn ka awi lo hial zawk a. Mahse nangmah ang chiah chiah hi ka lo ni ve tawh a, nangmahni ang rual ka nih khan thian rinawm reng reng ka nei ngai lo va. Mahse tunah chuan thian rinawm ber mai hi ka nei tawh a, chu chu ka hrilh ve dawn che mawn le? I ngaithla peih ang em? Teh reng mai chu chu min han hrilh ve teh. Thian rinawm ber tur chu. Aaa nangmah ang chiah chiah hi ka ni mai, ka hrilh ang che ka ti hluai nangin han sawi vak ngaihna pawh ka hre chuang lo a, nangmah ang hian thuruk ka nei ve a, ka thian tha ber hnenah ka hrilh a, kan thuruk chu inang lo mahse maw tah khanin a tukah kha chuanin aaa thuruk ka hrilh a ka inhriat kha tlangau khan ka lo hrilh ta em ni tih khawp khanin an lo hre huai huai a. Ka rilru na em em a, ka ta tang khanin mihringah hi chuan thian tha ka hmu zo lo ang tihna kha ka rilru ah a lo awm a, a chhan chu mihringa ka rin ber ka thiannu khan khati khawpin thuruk ka nei meuh chuan min phatsan tih kha ka hriat khan maw ka rilru khan a ta em em ta, chuvang chuanin hei dairy te hi ka ngaisang lo em em a. Ka ziak ning thin ta mahse khami ni tang khan dairy kha ka ziak ve tan ta khata tang khan ka thuruk zawng zawng te kha ka ziak thin ta chuan ani chuan min lo ngaihthlak sak a min hnial ngai lo va chuta tang chuan ka thuruk ril ber pawh a hnenah chuan ka thlen ta thin a vawiin ni thleng hian ahh min la zep pui ti mai ang aw tiang kha a ni a chuvang chuan nang pawhin vawiin ni tang chuan dairy ah hianin i thuruk te chu. Ahh ziakin hrilh la a vawng pui reng ang che. Chuan vawiin anga hetianga umm thianten thuruk min lo sawi chhuah sak avanga rilru natna hi i tawng leh tawh bik miah lo anga keipawh khata tang kha chuan ka tawng ngai tawh lo hrim hrim a. Chuan keipawh khata tang khan dairy hi ka thian tha ber a lo ni ta. Nang pawh vawiin ni tang hianin ahh i thian tha ber atan dairy hi lo hmang ve tawh la ka duh khawp mai. A lawmawm khawp mai kan intawng chu. Ni e kai deuh hi sin lawm i chungah ka lawm tak zet nia tun atang chuan thian tha ber dairy ka nunah ka lo hmang ve tawh ang a chuan i thusawi zawng zawng kha a ropui ka ti a ka lawm lutuk ania aw. Ui ka lawm daih zawk ania i lo zawm ve dawn nia. Awle. Aw anih chuan mami lah hian kan peng tawh mai nge aw. Awle ka lawm lutuk aw. Awle a ni aw. Awle. Awle, kan lo hmuh leh kan lo hriat ang khan nula ina a chhanna chu hetiang kha a ni a. Chu a chhanna chuan Aksi pawh a ti lawm hle a, chu mini tang chuan thian tha ber te thlang fel theiin dairy chu a lo hmelhriat ta a. I lo en chhunzawm leh ang. Ka van lawm tak em? Kha nula vang khan tunah chuan thian tha ber ka nei tawh a. Dairy. Tunah chuan engkim ka hrilh thei tawh cheng a, nang chuan tumah hnenah i sawi lo ang a, chuan zan in atang hian cha cha i hrilh tura ka tih zawng zawng ka thuruk kha kan han hrilh vek ang che aw. Chuan ka lawm lutuk aw nula, nangmah vangin thian tha ber diary ka neih phah a. Aksi, tunlai hi enge inchhungkua te kha in an zel a, engmah hi mi hi i hrilh duh tawh bawk si lo a, lehkhabu ringawt hi i ziak reng sia enge awmzia? Tunah chuan thian tha ber diary ka nei tawh a, a hnenah chuan ka thuruk zawng zawng pawh ka hrilh vek tawh a, mahse ani chuan a sawi chhuak ve ngai lo va. A aksi hmanni ami kha chu i kal loh chhan min lo zawh nasat em vangin ka sawi mai a nih kha. A cha cha khang te chu hun kal tawh nia a ho lutuk sawi a ngai tawh lo. Tunah chuan thuruk hrilh tur thian tha ber diary ka nei tawh a, ka lawm tawh tak tak a ni. Ni e aksi khang avang khan pawi ka ti khawp mai a, mahse i thuruk chu min hrilh tawh lo mah la min kawm ve tho thin rawh aw. E teh reng mai, ka lawm ngawt ang chuan i thian tha ber diary chu uluk deuhin i vawng ang a, chuan i thian tha ber diary chu kei aiin a rinawm ngei ang. Nia nang pawn thian tha ber diary chu thuruk hreh nan neih ve i tum dawn nia. Awle, ka lawm lutuk e. Diary, nang ka tum che hi chu ka van lawm tak em? Chutih rual chuan kha nula kha engtikah mah ka theihnghilh thei tawh lovang. Chuan nang nen hian engtikah mah inphatsan lovang aw, ka thian tha ber Diary. Awle, tuna kan thlir ho tak ang khan Aksi chuan a hring nuna a thian tha ber tur atan chuan Dairy chu a lo thlang ta a. Tichuan, ngaithlatuten ngaihnawm in tih ngei kan beisei a, hlawkpui ngei turin duhsakna kan hlan a che u. Chuan, ngaithlatu zawng zawng te in za vaiin inchungah kan lawm em em a, hun zawng zawng hman nuam u le.